Umm ni chu sa tha ngang mai a tihian hei helai hi duitin kham phei a rangva chih tur nih vangin a rod hi lawr sei lutuk a pakhat zel bak hi kan zuah dawn lo a ni pakhat hi ulh thleh turin kan zuang a a bak hi chu kan khat vek ang. Mahni a inlak chawp a nia buaithlak ve deuh asin ulh ulh bung mai ang vawiin chu B M P ho pa pawl ho in a chung hi an chih dawn a khan hei hi kan tan sak lawk ang a hei hetah a awm a hetiang a kil paruk ho hi ka tan dawn a a kha ni mai tan dan tlangpui chu maw pakhat hi kan tan leh lawk nge a rem viau lo a ni. Khawl hi hman thiam a ngai lutuk ken hmuh a ngai a maw thah palh chuan a hlauhawm a nia. Ni sa lutuk bawk si hei 12 mm kha nia ka thlan leh vek tawh e tikhan hei pakhat hi kan dang a hei hi tan dui tin a kal phei chuan an ulh thlep pawp ang a an vaw nghet ang a chungah rangva kan chih dawn a ni hei tan tur ka la ngah mai. Thung awm ve tawh Bangla Zion B M P te an hmu tlang a ni vawiin hi ni 21 November ah October 2025 ania thawh leh ni mistiri aw ai kawngkhar nen tikhan englo tawp ro ka aw ka vuah tawp mai ang nakinah chuan awlsam zawk khulaia ek in tur kha hei kawngkhar vel te an siam ang a a chung kha rangva an chih dawn bawk a vawiin chu min rawn chhawk dawn khawp mai hei sum an hlawh teuh dawn bawk a pu Rinliana te pu Zarzolura pu Rengdingliana te aw sawtah pu Lalropuia pu Lalmawia aw sawtah pu Lawmawma te an awm a. Kawngkhar hi chuan Thingpui khaw nge en ang vek hei rasgula kan ei zo chauh a. Thingpui a thlum bawk taite te pawh an rawn hma tlang a ni vawi chu lawm awm te. Thingpui in thingin lo lo en teng a. Khawp mai. Thingpui thingpui in thei tawh. Thian hei he he lamah players ho riahna te kha la ni leh bawk a rangva hetah keng ka bungrua ka dah leh bawk a hall chu kan hmang tangkai tlang khawp mai cement leh umm tiles bel tur khan ta chuan kei chu helamah umm hei ka hna tur a ni ve leh thung ta a eng pawh ni sela a chung hi. An ni chuan an khawih mawp mawp ang a pa pawl ho bang a zion unit bmp ho in khi khi a chung khian zar chuan ka tan chuan daihlim a nuam dawn a ni nakinah engpawh ni sela thawk tan ve leh phawt dawn ila a tha ang mahnia in lak chawp zel chuan a buaithlak a maw a sawt lo a chuvang chuan kan tih zawhah kan la rawn dah lang ve leh zel ang. Khi lamah khian kawngkhar vel an siam a helamah hian hei rangva rangva a chung an chih dawn mek a helamah hian khi lamah khianin kawngkhar vel an buaipui bawk a hmuai chu eee kan thawk hlawk dawn khawp mai b m p te pa pawl te an nia an ni hi. an thawh hlawk thei a ni an hnathawh phei a tha a hetah hei hotu te lam te pawn an rawn ho thei a lawmawm khawp mai lo en dik vel vang vang a nih hi tihian hnuai lam atanga lo tan te pawh hi a ngai a maw chung lam atang ringawt hi chuan buaithlak hei lo thlir tu umm lo thlir tu te helai hian nakinah tui deuh a ngai dawn a niang. A tin thei mai ka va beisei e helai hi. Lawn chip hmiah hmiah mai ni. Hei tikhan. Tikhan hei hi tahan khil leng a tawrh a chawlh lo tur kha ni mai hmak ang a rangva vuak bai kha ni tawh mai a tawrh kawi dawn kawi lo a tawlh lo tur kha ni mai tawlh lo tur ang kha ni mai thei chuang lo Ni sa khawp mai a vawiin chu chuan chih dawn mek a ni. Khawi lampang maw? Aw tikhan nih chuan hetiang ni mai lo ang kawr e tikhan tikhan hei sir ber tur tawh aw kha khan ni maw kan buai theih zia chu lehlamin phone keng bawk a lehlamin rangva chi pui bawk a maw tui chu luang zan dawn e kan hisap angin hei ah. A nih duh dan tur angin ni chho tan tawh a a dik dawn khawp a ni hei tan ana engpawh se buaithlak hrih em mai a aw lum bawk sia dah hrih leh phawt ila hei tihian a chung chu kan han chih zo anga phawt ana thlang lampang lawr hi kha lam kha chhak lam kha eng ang nge lawr pawi lo kha kha chu pawi chuang lo aw kha lam kha thui zawk mah se maw umm a la thui hret maithei tlem pawt chho hret dawn mi aw aw ti vel khan umm tawk vel ang kha lam kha chu thui hret mah se maw. Chuti maw in chi khat velin aw tikhan aw. Aw hotupa duh dan thlap a ni e. Tikhan hei rangva phek li phek li dah phei tur a ni dawn a ni tah hianin aw kan la rawn ti leh zel ang. Aw chih zo ta e hei an thiam ania an chih thiam khawp mai aw eh ka han lawn thin ang e hei aw hei nal zuih mai dawn a ah khai hmm kutaite te pawh an tangkai khawp mai vawiin chu Hi lamah khian kawngkhar hi an la siam zo lo deuh nge ni khi lamah khianin an la ti nasa mai a. Siam zo tep tawh a ni helam pawh Misiri babu enge dinhmun siam zo hman dawn em kawpza a awm lo min chutah khan awm ang aw kawngkhar.